Mock exam an zo nuwa anin biak fel to angin jiang wan le jawran te chuan yu bai chu an puya loyar jaw chu yu bai le jiang wan te chuan an thu chil ran bok yu bai ya pa chu jawran kuta an da thunga jawran chuan a thian te nen chuan yu bai ya pa chu loyar jaw mutura shwai an tum ve boka yu bai ya pa chuan anni zirlai no pangthu soi mai chu ngai poi mo lovin analam bai poi turin kalsan lui chu atuma jawran te chan ho chuan man betin restaurant lampan chuan an shwai lui ngal kota chuan jiang wan le yu bai ten an lo bia a apa chuan ti tur poi mo anga awangin anni ho chu kalsan le ngal mai chu atuma ma se jiang wan chuan anni angrwala ni la ya aril ruput mang ve tho tur ani thu soi sakin an ngai dan te an lam sak mai lo tur chuan a shila jiang wan chong kam chuan aril ru chu a hne ve ta deuh bok yu ba yan aparil ru hne thei ta ka chuan jiang wan chuan jawran chu zanre ei puya som chuaka zanre an ki lai chuan jiang wan chuan pilot ani na tur konga pui thei tu tur no ta pe a jiang wan laka changa ngai sakna adona wangin jawran chu a hlim hle ma se a boy pui chunga a hun khoral chu a ui pui hle bok basketball court ta kal donin jawran chuan basketball a pe a mun tin deuh thowa ka zui kwal thin che a ka thil ngai na zong hi min ti pui ve chin ro ti in ball chu basket a vom lut tur chuan a ti a olsam mel viawin langma se jiang wan chuan a ti hlei thei lowa a beidong ngal an thu chu lai chuan jawran chuan pilot chung changa soizo nuwa yu bai te chung kolam chu a soi ka ya liu yu bai te boina a fel nuwa chuan keima a iril ri pe ve thei to angem a ti a in ngai zon na chung chang soi tum lai chuan jiang wan chuan sha thiam lo derin pathian kanilawa ka soi lok vek thei bik lawa ma se thei to pi chwa chuan I tumi hlen nge yang alo ti saka mock exam result chwa chuan teacher layo chuan an class 7 lai lama in son ngai pakhat a om thu chu a soya wang feng chuan ama ani lawaring to lawa ma se shi yun zok chu alo ni a ama shi yun ti lo chu a thong hlom vek class 7 room a thung chuan an class a changa jiang wan result thata wang chuan an hlim tlang ve hle a ma se class 2 a in son turin class 2 a ti cheber nen an ma ka in ang si a soi hawani nuwa jiang wan son lo an re lawang chuan an lom lo hlom hle jiang wan class a changa a chhuak chu jawran chuan a zui ve ngala jiang wan thil ei bor chu a thin rim na shi khlak na ani awangin jawran chuan alo ngai to ve hle a adu chuan cha bor zok tur chuan a shil ma se jiang wan tan chuan chutiang a ngai to thleng ve lawa tleirol laia ril runa tur hi alo shom hle mai a tim maya jawran hne na chuan puitling ho hun man da ne entir tur thu chu a shil bok boiling khelna hmuna chuan puitling ho kara school uniform ha in an kal ve a jiang wan chuan arin aya a thiam awangin jawran chuan angai sang hle teacher wang le teacher layo ten an soi dun nuwa shi yun chu class 7 room a om mai turin an ti a te a changa a chan pa jawran omna ani wangin a zirlai a ti chial zwal pha an ring lawani class 7 room a omte chuan shi yun an mu chu makan ti tlang hle a zirlai ya atlak niam na chan chu tu manan shat pui lawa class zo nuwa jawran an soi pui tumpo chuan engma a soi du lawa ama chawa oma thana wangin jawran po chuan ati boy zui du talem lawa class a po shi yun chuan ril ro pek lo em wangin hawa to ka midang an chuan nuwa chuan jawran chuan jiang wan hne na mei chelam mut in thlakwal hun lai velin chutiang chuan anom thinem ni ti in zo top ringot jiang wan chuan chutiang lam ni lawa engemo a to wang zo kani arin thu chu a soya jawran chu a thiani zok ma se a mei chiat pui ani anga biak chu a thil ti dan tur zok ni a sha in jawran hne na chuan a kuda dari mai tur chuan a shila jawran ho tur chuan shi yuni pa atoka ani chuan anu hne na thila pek thu soin a let le ngal
si yun lo chu ve ring mu chuan apan nga la ama a alo chu chan le wai na lo in chan zo na chu si yun chuan a chang du lawa lo in ro lo tur chuan a shil mak Jauran chuan te chang in kom le seilian dun an ni angin buaina ane ni chuan soi she lo turin a ti a si yun chuan an chung kwa chu an ni nom thu a shela Jauran ro in chutia nga a om chan le an chung kwa in som na an nei chu a she thiam lo hle Jauran nu le si yunin apa te thla ala ru sak chu a mu ve a Jauran chu si yunang emin a chong ve lem lo Jauran ina ho chuan ni dang ang bokin danglam omlovin anu chuan alo chona Jauran chuan kota si yun mu thu soin tunai chawa azirlaya ain sorbing thailo thu le buaina anei thu soi chuan anu chuan a chan om ang she thiamin Jauran po thudik shil ve ve ka ril ruka Jiangwan nen le kha nin zirtir lai chuan si yun dora alo lut ve a Jauran le si yun te in meldan chu Jiangwan chuan alo hai lo a mani in si yunin abe pe lawa atuka Jauran point abe pe lo le a anin kara thil thleng om ang turte a risk pa a chan dik tak a risk fu le chat Jauran po chuan pha boi lovin engtin nge shata alo timaya Jauran an thil thleng dik tak si yun chu azirlaya in sorbing tur an du awangin engma an shil ve lo ti te chu a shila thudik shil tur ani angem ti a tian ngam lo la yin Jiangwan chuan chutyang din hmuna an om to ni se chuan si yun chu thudik shil vek lo lo tur chuan alo rona school ban ve le Jiangwan rotna angin si yun ni chu an changa an mu rwalin Jauran chuan anu in atan ei tur siam sak pe ka tum ngal bok si yunin ai du song ni lo thu soi chuan Jauran chu beidung ngalin Jiangwan kuta da chuan ho san ngala Jiangwan din mun chu alai hle si yun ne na chuan ho konga ti dan turangai to pui tur thu chu a shil ta thawa kumthar chol ani angin mani in chewa hunan mangloma Jauran tenu fa po si yun te pa fa nen hun mang hawin si yun po chuan pa ngai taka om chu atuma zanji anei lai chuan apa le Jauran nu in ngai zona chungchanga zona pathum zotin an chan na in alunga dum ta ka chuan ngai ngam takin na om ve theita a zanji ei khamlama chuan annu le pa te in dwat vel chu mudu lovin pon lama chuan anin thiar fe hlim sana si yunin aril ro thak thei chana zo chuan Jiangwan puina wangani thu chu alo soya Jiangwan ni minga soirwal chuan bia ka du awangin si yuni chu anam son ngal Jiangwan in a phone chanrwal chuan no pangchhia takin a chong le a churan man chunga thata ka hun mang tura cha in school lu ve le ama ngai ven ve deuh to tur chuan a cha zungzunga idang lam na mu kalawin be se yang ti in Jiangwan ni chong hun po changlo chuan ada ngal mak ama to ka a hlim vur viau lai chuan a pya loka si yuni chu alo renga school an lu ve le chuan college entrance exam atana in bo sei hun tak tak to wangin Jauran te chandun po in basketball team an swasan ve tak tak to dona kumruk chunga hun an lo man na china ni wangin an lung chu aleng dun ve hle an kalma in an player te chuan thla na thole du sakna an aural puya dan ngai te in Jauran chuan Jiangwan chu azong le ngala meili in classroom a omati nu chuan a omlo wangin midangin a omna an soilama chuan a kal le ngalwat Jiangwan mu chuan Guanhang University a lutum tur chuan a ril ru siam fel vek to ati a Jiangwan in a that thu a soi mai chu a du khoplo hle a than chan tur manga zola chuan tuition fee atleman yang ti le graduate zo a na zon osam tur chau chu Jiangwan chuan angai to thlenga Jauran chuan a paper chu phorin Guanhua le Guanhang University pan na kongjong zong a chut fel vek to chu a mu a indi thei takin a soifia mol mola Jiangwan nen an kal dun the be sei wanga ni mase a be sei anga Jiangwan nin angai vin vak me lo chuan a tilung oi lo viawa
Jiangwan chuan angai sak thu soin a lekha po chu alak sak ve thwai bawk. Plaguing convention mang turin anin buat sai map hluma an balloon chwa tura chuan an du thu samte an ziak cheu bawk. Teacher wang po in an du thu samte ti hlotling thei turin du sakna chu a hlan hluma. Principal hu le director jang kai shwaina hnuaiah chuan final year zirlai te chu an balloon ken te chwa zalen na hun an neia. An du thu sam a thlen dik ngei theinan an aural dual bawk. Jiang yero in a thlen dik lo pha zawk a hlo tlata wangin a balloon ken chu a chhun ke zawk ringota. Teacher wang chuan an class ta na chanchin lom om le chanchin lom om lo pon tura om thu a soi chuan jawran du thlanna in chanchin thalo lam a puang ma sa a an class zinga class chwa san tura nom thu a soi chuan jan feile bokemuti in an hlau thong man hle. Chanchin chalam puang le in class 2 zirlai changa wang feng chu Hong Kong lama a in sun do na wangin chumia wang chuan Jiangwan chu class 2 lama a in sun ve thei do na ni. Jiangwan in sun thei tur chu an lom pui hlom hle bawk. Class zuwa chuan teacher wang chuan Jiangwan chu in sun chungchanga chuan na bia a jawran chuan beng lo che uluk ve hle. Teacher wang ne na class sun atum lo thu a soi chuan ani chuan adu thlan na a za sak tur thu chu a soya. Teacher wang kal nu chuan jawran chuan a chan lo zot vat. Class 2 wa alu theina na a be na sa zia she tu ani wangin adu thlan na chu a she thiam lo hle a. Jiangwanin a classmate te kal sana she wang ti a soi ro chuan soi ve tur a she to lo ama in ngai belin lai zet chuan a om ve ta ringota. Class 7 ruma Jiangwan lu tur chu jawran chuan a le khabura te nen kengin a lo danga. Jiangwan chuan class kal sana she awangin jawran chu anor lui ve chang bawk. Mase jawran chuan chiang takin class 7 a changa hno chwa ani thu chu a shela an thian te lo langin Jiangwan ni thla na poster te nen la an lo saksaka. Jiangwan po in mituit la zoi in an ni chu a ena. Jawran chuan class 2 lampanin anor kal dat bawk. Yu ba yan lo hmuaka. Jawran chuan kal tura ati hnuwa Jiangwan mu thei lowin ading zui bawk. Midangin thla na thu an soi vek hnuwa jawran chuan ama in lan lovin a soi ve a. Jiangwan chuan class 2 lam chu a pan ve ta bawk. Yu ba e chut na ko hmuah chuan a thu a mitui chu ala hul lo wangin teacher layo lampo chu angai ven tha hlei thei lo. Teacher layo wan mitharani anga a hmel shat bula a thu thei tur thu a soi pa chuan midang hun khoral zunga omlo turin a cha zui buka. Jukong bul chut na athlan chuan Jukong chuan alo hnial ngal. Abula chu turin adu lo thu a soi lain abula chunu chuan phur in a chut na chu alo kiana. Jiangwanin chibaya buk na po chu Jukong chuan angai poimo lem lo. Yu bai chuan ami zia ve shim ani ti shil masa in Jiangwan ro in enga ma angai lem lo. Class an zo hnu po a Jiangwan chuan a thil chu ala zo thei lo chu Jukong chuan a chan na a shela Jiangwan chu alom hle. Jukong chuan maba kalanga thu a shil tel sham bawk. Yu bai poin Jukong chuan hnu chuan a chong kam ngei thin ma se a ril ruat tha thu in alo soi fia ve vat. Jawran chu yu bai chuan lo mu masa in a pan ngala an class sa du duwa akal thei lo thu chuan alo wan khuma ata ture muti a jawran thil lo ken chu jawran chuan ke inei ve thawti in Jiangwan ta tura ni thu chu alo shil. Jiangwan chuan jawran chu pot shangin anu in chu chuna paitir thu chu a shila. Hetia nga ilo kal rang chuan class 2 chang hian min no chuak wat zok mayang ati boka. Jiangwan ni chong lai en reng chung chuan classroom ma email mu tur om lo chu tlemin adanglam ve deu ati vat. Class 2 zirlai te chuan mitharani angin anlo ti do da MT te chu azot pa boka. Jiangwan chuan an le khazira an boy em wanga chutia ngai to man an ni lo thu chu a shil. Jiangwanin classroom ma alu nuwa kal tura ti po in jawran chu akal du mai lawa a
a eitur pek a ei nuwa chau chuan akala an omdan vel chu yubai chuan alo ei lo hle bok class test an nei te chuan pressure san thei em wangin jiangwan chuan she oma ti thei hle a thei top chwa ve bok ma se atan chuan a har sa hle ni ha thlak tak mang zowa classroom atanga a chwa chuan ama fui phurna na poster an lo tar chu a hmu a jawran ti ani ti chu a hre thiam ngal bok skula kal le ralin jawran chuan coffee nen alo muaka classroom a anin hmu thei to lo wangin ni tina a pek zia tur thu chu a shil bok jiangwan hne na chuan a pilot first examination results chwa to thu chu a shila a hmel omdan atang chuan jiangwan chuan a hlotling lo ani ringin kong dang dang a dapui man na sa hle a pass ti a soi nuwa ero jiangwan chu thinrim vele thungin anin tlon le lop lopa jiangwan chuan classroom lu ve ralin ju konga test paper soi chu a en ve ngala a ti che thokhat hle ju kong le yubai puina tang kopin thei topin azir chho ve tlau tlawa class 7 lama po jiangwan an ngai thu chu an lo soi ve sap sap jang chao poin a hun lai khan ning viau chin ma sela azir la ya norkal tu ani wang khan angai hluthar hle a jawran chuan lo khaplomin jiangwanin Guanhua University a hnai theina na class 2 zirlai ni tuma a beina salsia an shat pui ang bokin zirtur anga zia shetel turin a cha hloma an mania wanga ril rudanga aput lo nan jiangwan chu ti boi to lo turin a cha hlom bok